Aw le, ngaithlatute chibai leh vek u le. A hmasain ka thawnthu chhiar lo ngaithlatute lawmthu ka hrilh cheu a. Lo la ngaithla chhunzawm zel turin ka sawm cheu a. Chuan ka channel hi la subscribe lo in awm anih chuan khawngaih takin min lo subscribe sak ve ula. Inremchan dan anga ka channel a thawnthu te hi min lo share kual sak zel turin ka ngen tak meuh meuh bawk cheu a ni. Hmanlai hian ram hla takah chuan Lalram pakhat, Lasi te Lalram bul chiah awm hi a awm a. Chu Lalrama Lalte nupa chuan fanu thar duhawm tak mai an neih avang chuan an hlimin an lawm hle mai a. A lawmna tur chu ropui takin an buatsaih a, an naute lo piang tur chu malsawmna tinreng a vur a nih theihna turin a hming sakna hun serh an hmanna turah pawh chuan Lasi Lalrama Lasi zawng zawng te chu sawm vek an tum nghe nghe a ni. Tichuan a hun chu a lo thleng ta a, Lalnu chuan, Lasi zawng zawng te lo thlen hun tur chu ka nghakhlel tawh khawp mai. Ka naute hi eng malsawmna in nge an vur ang aw? Hausakna chuai thei lo nge aw niang? Hmelthatna sawisel bo nge ni? Magic thil tih theihna zawk ni ang? tiin a hlim em em mai a. Lal leh Lalnu chuan an fanu lawmna chu ropui takin an buatsaih a. Lal fanu hmingah chuan Dinah tiin an phuah a, Lasi an sawm zawng zawng te chuan naute chu thil pek chi hrang hrang an pe a. A tawp berah chuan Lasi te lalnu chu rawn kal vein naute chu a rawn pan hnai a, a rawn fawp a, a beng zawnah chuan thinlung huaisen tak nei turin zawi tein a hrilh ru a, mal a sawm zui nghal bawk a. Chulai hmuna awm zawng zawng te chuan Lasi Lalnuin naute mal a sawm lai chu hre lovin a fawp lai chauh chu an hmu a. Chu chuan Lalnu chu a tilawm lo hle mai a, a chhiahhlawh Grace-i hnenah chuan bianga infawh mai mai chu thil tha danglam bik leh thil pek tak tak a ngaih chi ah pawh ka ngai lo ve. Chu pawh Lasi Lalnu hnen atang leh nghalin tiin lungawi lo tak chungin a sawi a. An thusawi chu Lasi Lalnu chuan a lo hre pha a. Lalnu leh a chhiahhlawh Grace-in an sawi zelna chuan a ti lawm lovin a lungawi lo ta hle mai a. A mikhual sawmte zahna chang pawh hre lova an thil pek chauh ngaihlu zawktu Lalnu chu zirtirna pek ngei a tum ta a. Lal fanu bulah chuan dingin heti hian a sawi leh ta a, Mi tumahin ka thil pek hmasa zawk kha an ngainat loh avang leh an hriatthiam loh avangin thil pek dang ka pe leh ang che. I lo puitlin hunah chuan Lal fapa thinlung thim tak nei pasal atan i nei ang tih a sawiin a kalsan ta a ni. Lasi Lalnu thil pek duhawm loh tak avang chuan Lal leh Lalnu chu an mang angin an chi ai nasa hle mai a. An ngaihdanah chuan Lal fapa thinlung thim tak neitu chu Lal fapa felna leh thatna reng reng nei lo, ngil neihna leh hlimna pawh nei ve ngai lo, misual tak ni turah an ngai nghet tlat a ni. Chuvangin, an fanu hma hun tur chu ngaihtuahin an rilru a hreawm ta em em a. Lal chuan, Kan fanu hian Lal fapa thinlung thim tak nei chu engtikah mah a nei tur a ni lovang, tiin thinrim takin a sawi a. Lalnu chuan lungchhe taka tap chung hian, Lasi Lalnu an chhe loh lakah hian engmah tih theih kan nei hleinem, a lo ti a. Lal chuan, He ram lal ber hi ka ni lawm, chuvangin ka fanu hi venhim tlat a ni ang, tiin a lo sawi leh a. Tichuan Lal chuan huan zau leh mawi em em mai hi a siam a. Chutah chuan thei huan zau tak mai, thei chi hrang hrang thlum tui tak tak te, pangpar huan zau leh mawi em em leh rim tui tak mai te a siam a. Huan lai takah chuan kulh a sa a, huan chu bang sang em em mai, ni eng chauh luh theihna khawp a changin a hung chhuah tir vek bawk a. A fanu chu a him tawk lo a hlauh em avangin chu a huan siam chhungah chuan gate lian pui pui mai pathum hi a siam a. Chu gate chu pasal tha za rualin chhun leh zanin an veng reng bawk a. Chu kulhah chuan Lal fanu chu a lo chhang lian a, huan zau tak dangtu kulh bang sang tak tak piah lam khawvela kal chhuah ve chu a chak em em thin a ni. Chutiang chu a nitin hun hman dan a nia vangin Lal fanu chu a lungngaiin hlimna reng reng nei lo ang mai hian a hun chu a hmang thin a. Lasi thawnthu te chhiarin Thawnthua ram hla tak takah te cheng angin a insuang tuah thin a. Chung thawnthu zinga a ngainat ber chu amah ang bawka kulh chhunga khung bia awm Rapunzel-i thawnthu chu a ni a. An dinhmun chu inang riauva a hriat avang chuan Rapunzel-i thawnthu chu a chhiar nun reng mai thin a ni. A nu leh pa hnenah kulh pawna chhuah a duh thu a han sawi chuan anni chuan, He kulh pawnah hian i chhuak thei lo tih vawi engzat nge kan hrilh nawn dawn che? Ka fanu khawngaihthlak Daina, an chhia an lawh che lawm tiin an lo chhang a. Lal fanu Dainai chuan, Engtin nge an chhia a nih tih in hriat a? Lasi te chuan tawngkam dangdai leh hrilhfiah harsa tak takin thu an sawi thin alawm. Chu bakah chuan Lal fapa thinlung thim tak pawh chu misual tak a lo ni kher lo thei asin tiin a nu leh pa chu a chhang a. Lal chuan, Eng thil dang nge ni vak chuang ang Daina? tiin thinrim takin a lo sawi leh a. Dainai chuan, Ka hre bik chiah lo, mahse ka hriat thiam loh vang mai a, thil tha lo ni a ngaih ve nghal tawp mai chu kei chuan ka duh ve lo va ni. Chuan ka pa, Lasi Lalnuin ka pasal tur nia a sawi, Lal fapain thinlung danglam tak a neih vang mai chuan engvangin nge hetiang hian min kalkhum kher ni? tiin a pa hnenah chuan huaisen takin a zawt a. Lal chuan, A tawk tawh daina, sawi zel tawh suh tiin thinrim takin a lo vin tuar tuar a. A thinrim em avang chuan a bul chiah chiah hlawh chu ama thingpui tih buak avang chuan a hau ta hrep mai a. Chu chu a hmuh chuan Dainai chuan a lo khap a, Ka pa, a thiam loh ni lovin nangmah thiam loh a nih zawk kha. Nangmah zawk khan thingpui kha i ti bua ni, a lo ti a. Chutianga Lal fanuin a chhan avang chuan Lal chu a thinrim zual leh ta hle mai a. Lalnu chuan Dainai hnenah chuan a pa chu zah lo taka chhang tawh lo turin a lo hrilh a. Dainai chuan, A pawi ka ti khawp mai ka nu, zah lo taka chhan cheu hi ka tum a ni lo va, thu dik tak ka sawi chhuak mai chauh a ni. Lal i nih angin he Lalrama rorelna dik a awm theih nana hmahruaitu ber tur i ni a. Chutiang tur chu a nih laiin, Engtin nge nangmah thil tih sualah midang i puh theih zawk ka pa? tiin a lo sawi leh hram a. Chutianga a sawi zawh hnu chuan a nu leh pate chu a kalsan ta a. Lalin a hau hrep chhia hlawh hnenah chuan a pain a chunga a thil tih vang chuan a pa aiawhin ngaihdam a dil ta bawk a ni. Chutih hun lai vek chuan chu Lalram atanga hla lo te ramhnuaiah chuan Lal fapa pakhat hi ram tlawh kual turin a zin chhuak a. Nikhat chu ramhnuaia a kal lai chuan thingbuk hnuaia putar chau taka lo thaw hlawp hlawp hi a hmu a. Chu putar chu a nawmsam loh hmel hle mai bawk a. Lal fapa chuan, I tha maw ka pu? tiin putar chu a zawt a. Chu putar chuan, Engtin nge hetiang hi chuan tlang chunga kan in ka thlen theih tak ang? Nisa lutuk avang hian ka chau tawh hle si a, hetiang hi chuan kal leh zel tur ka awm tawh lo va ni, a lo ti a. Lal fapa chuan chu putar chu a lainat em avangin a sakawrah chuan phurh a han tum a, mahse putar chuan, Tlangkawng te khi a bum bauh lutuk a, i sakawr hi chuan min chhohpui thei lo vang, a lo ti a. Lal fapa chuan, Chuti nih chuan ka hnungah ka puang che nga ni mai alawm, in inah chuan ka han thlah ngei ngei ang che ka pu, tiin a lo chhang a. Tichuan Lal fapa chuan putar chu a hnungah chuan a pua a, tlanga an in lam pan chuan a kal chhohpui ta a. Chulai hmun chu an han thlen chuan putar chuan, Lal fapa, mi ngil nei tak chu i ni ngei i, ka lawmzia lantir nan thuruk ka hrilh ang che. I hma hun lo awm turah thil hlauhawm tak i tawk dawn a, mahse Lal fanu huaisen takin a chhan chhuak ang che. Ani chu a ngil nei ang bawkin a huaisen bawk a ni. Chu chu i kawppui tur dik tak a lo ni bawk ang, tiin a sawi ta a. Chutianga a sawi hnu chuan Lal fapa hnenah chuan Lal fanu a hmuhna hmun tur lam chu a kawhhmuh nghal a. Lal fanu huaisenna avang chuan an intawn phah dawn niin a hrilh tel bawk a. Tichuan Lal fapa chuan phur takin a zin kawng chu a zawh chhunzawm leh ta a ni. Chutih lai chuan Lal fanu Dainaite lal inah ve thung chuan zan khat chu hlawhtu dangdai tak mai an nei a. Chu chu Fairy Godmother, Lasi te lalnu kha a ni a. Dinah-in a hmuh chuan mak a ti hle mai a, Nangmah hi ka fairy godmother i ni em? tiin a lo zawt nghal a. Dinah-in a lo hria chu Lasi Lalnu chuan mak a ti hle mai a. Chu chu hriain Dinah chuan a chanchin chu midangten an sawi atanga a lo hriat thin thu a sawi ta a. Lasi Lalnu chuan I thil lo hriat thin chu keimah chanchin tak tak nge ni a, anchhia ka lawh chungchang che zawk em ni? Ka chungah hian i thinrim em? tiin Dainai chu a zawt a. Dainai chuan, Engvangin nge i chungah ka thinrim ngawt ang? Ka ngaih ve dan chuan thil engmah hi amah tawp chuan malsawmna leh anchhia a ni lo va. Keimahni zawk hian anchhia emaw malsawmna emaw kan chantir mai zawk thin a ni, tiin a chhang a. Lasi Lalnu chuan, Tunah chuan i chanvo tur ruat lawk sa chu i hlen a hun ta e. Chumi tur chuan he Lalin hi i chhuahsan a ngai dawn a ni, tiin Dainai chu a hrilh a. Lal fanu Dainai chuan chu thil chu a tih theih loh thuin a lo chhang a. Lasi Lalnu chuan, I fairy godmother ka nia lawm, kalna tur hre lo leh hun harsa tak i tawh hun apiangin ka hming i lam thin dawn nia, chuan he thil hi ka pe ang che. Magic tlem te a nih hi, zan in atan i mamawh ngei ang. Magic hi thinlung dik tak pu chunga hman tumtute tan chauh a hman thei a ni tih i hre reng bawk dawn nia tih a sawiin Dainai chu a kalsan ta a ni. Chumi zanah chuan Dainai chu huan chhungah chuan a kal kual vel a, Lasi Lalnu in a pek magic bawm chu a keng tel bawk a. Thawk leh khatah Tiau chhum mak dangdai tak mai hian Lal in leh a chhe vel chu a rawn zem khat mup mai a. Dainai chuan thil thleng chu mak a ti hle a, thawk leh khatah thil eng tak mai hi a hmaah chuan a rawn inlan a. Dainai chu zui turin a ngen a, Daina, lo kal la, ka eng hi zui ru, i tih tura ruat lawk chu hlen ang che, tiin a rawn sawi a. Tichuan Dainai chuan thil eng chu a zui ta a. Mak deuh maiin kulh hungna gate lian leh ropui tak tak pathumte chu Dainai a chhuah theih nan chuan an lo inhawng tawp mai a. Chung gate vengtu pasal tha te chuan amah chu an lo hmu thei lo a ni tih a hriat chuan Dainai chuan thil awmzia chu a hrethiam ta uar uar a. Lasi Lalnu chuan Lal in atanga chhuak tur hian min duh a ni ngei ang a ti a. Tiau chhum zingkarah chuan thil eng chu Lal in pawnah chuan a zui ta zel a. Lal in kawngkhar chu a chhuahsan fel hnu chuan kawngkhar chu amahin a rawn inkhar leh tawp mai a ni. Thil eng chuan ramhnuai pilril lam a pan a, Dainai chuan a zui ta zel a. Ramhnuai an thlen chuan thil eng chu thla eng lamah thlawk chhovin a bo ta a. Lal fanu chu lal in pawnah a vawi khat chhuahna a ni bawk a, mak tih leh a ngaihna hre lo tak chuan ramhnuaiah chuan a ding ta reng a. Lal in pawn lam boruak leh thil awm te a han hmuh chuan mawi a tiin a hlimpui hle mai a. Chutih lai chuan thawk leh khatah thawm mak tak mai hi a hre ta a. En tur chuan thingkungah chuan a lawn thuai a. Mipui tam takin sakei khawngaihthlak tak mai an lo hual lai hi a hmu ta a. An kutah te chuan fei hriam tak sakei chhunna tur chu an keng bawk a. Chu sakei khawngaihthlak tak mai chuan anni ho chu tlanchhiat san tumin a theihtawp a chakin a tlan a. Tui luanna bul a thleng ta a. Chutih lai chuan Lal fapa pawh chu chulai hmun hnaiah chuan a lo chawl hahdam ve mek a. Thawm mak tak mai chu lo hre vein chu thawm chhuahna lam pan chuan a kal ve leh ta a ni. Lal fanu Dainai chu a thingkung lawnna atang chuan chhukin mite hnenah chuan chu sakei khawngaihthlak tak mai chu tina lo turin a ngen a. Mahse anni chuan an lo ngaithla duh lo va, Sakei chuan an ran vulte a sehsak thu an lo sawi a. Mahse Dainai chu a la beidawng duh chuang lo va. Ramsa ten an tihbuai loh nana a hungna pal siam mai turin a hrilh leh a. Sakei chu kalsan tur leh an thal leh fei ken te chu dah bo turin a hrilh bawk a. Chutih lai chuan Lal fapa chu a lo thleng ve a, Lal fapa chuan, In ram Lal fanu a ni a, a thusawi hi in zawm tur a ni, tiin mite hnenah chuan a lo sawi a. Chu thu chu an hriat chuan chu mite chuan a thu chu an zawm a, an kal bo ta a ni. Dainai chuan Lal fapa hnenah chuan. Engtin nge Lalfanu ka ni tih i hriat theih zawk? tiin a zawt a. Lalfapa chuan, Lalfanu huaisen tak, he Lalramah hian a awm a ni tih miin min hrilh a ni, tiin a lo chhang a. Dainai chuan tu nge nih a zawt a, Lalfapa chuan, Tlangpia awm, Greenland Lalram Lalfapa Edwin-a ka ni a. Lalfanu, nangmah anga mahni hmasial lo leh mi huaisen hi ka la hmu ngai reng reng lo va ni, tiin a lo chhang a. Dainai chuan, Chulai hmunah chuan engvanga lo kal nge nih a han zawt leh a. Lalfapa chuan kum tinin khawvel hmun hrang hrang fangkual tura a zin chhuah ziah thu leh a kalna hmuna mi tanpui ngai a hmuh apiang te a tanpui zel thin thu chu a lo sawi a. Dainai chuan amah pawh chu a rawn tanpui avanga a lawmthu sawiin Lalfapa chu a fak mawlh mawlh a. Lalfapa chuan Dainai chu a kalna turah zui ve turin a sawm a. Lalfanu chuan lo rem tiin an pahnih chuan an kal dun ta a ni. Tichuan, ramhnuaiah chuan kal zelin ramhnuai dang hi an va thleng leh a. Mahse chulai hmun chu dawithiam dragon pathum neitu ta ni tih chu an pahnih chuan an hre lo reng reng a. Chu dawithiam chuan midangte tihnat leh a magic chu a tha lo zawnga midangte laka hman nuam a ti thin hle a ni. Chu dawithiam chuan a crystal ball atangin Lalfapa leh Lalfanu lo kal chu a lo hmu lawk vek a. Putar pangngai angah a insiam danglam a, Lalfanu leh Lalfapa hnenah chuan He ramhnuaiah hian lo kal suh u. Dawithiam dragon pathum leh magic sual thil tih theihna chak tak neitu ram a nih hi. Chuvang chuan sawtah sawn in te ka nei a. Chutah chuan zan en chu lo riak mai ta che u. Dawithiam pa thil tih theihna chu Vartianah a bo thin a. Chumi hunah chuan in chhuak leh dawn nia tiin a lo hrilh a. Chutiang chuan dawithiam sual tak mai, mi tha leh hlim thei tak te thik em em thintu chuan Lalfanu leh Lalfapa chu lo bumin a inah chuan a hruai lut ta a ni. Putar in an thlen chuan milem hlauhawm tak tak te chu an hmu ta a. Chung chuan an pahnih chuan a ti hlau ve deuh a. Chu hun chu dawithiampa chuan a dawite a hman chhuahna tur hun tha tak a nih avang chuan a lo nghakhlel em em a. A lo duhthusam ang ngeiin Lalfanu leh Lalfapa a tawng ta chu a lo lawm hle a ni. Thil awm dan chuan a rilru a tihnawm loh em avangin Lalfapa chuan, Daina, helai hmun hi hmun hlauhawm tak a ni, tiin Dainai hnenah chuan a sawi a. Dainai chuan, A nuam lo khawp mai, mahse a hlauhawm ka ti lem lo ve. He putar thil ngainat zawng hi a danglam ve mai mai aniang chu, tiin a lo chhang a. Chutih lai chuan dawithiam chuan a rukin an pahnih chuan a lo dawi a, mahse hlauhna thinlung neitu Lalfapa ah chauh chuan chu chuan awmzia a nei thei a. Dainai chuan a hlauh ve loh avang chuan dawi pawh chuan awmzia a nei ve ta lo va. Mahse Lalfapa zawk chu dawithiamin a dawina avang chuan lungah a lo chang ta daih mai a. Chu chu Dainai chuan mak a tiin a hrilh hai hle a ni. Dawithiam pawh chuan a dawiin dainei laka awmzia a neih loh avang chuan mak a lo ti ve hle bawk a. Lalfanu, engtin nge ka dawi hian a khawih theih loh zawk che? Kum sang chuang chu ka dawi tumah dang thei an la awm ngai lo asin, a ti a. Tichuan thawk leh khatah dawithiam pa in chu a rawn nghing ta dur dur a, a chim dawn ta mai a. Lalfapa lah chu lungah a chan daih avangin a che sawn thei tawh bawk si lo. Mahse Lalfanu huaisen tak mai chuan Lasi Pathian nu in a pek magic lung kha a hre chhuak a, pakhat chu a la a, Lalfapa taksa ah chuan a dah a. Chu veleh chuan Lalfapa taksa lung a chang tawh chu mihring pangaiah a rawn chang leh ta a ni. Chutih hun lai vel chuan khua chu a rawn eng tan tawh a, Lalfanu chu a han hawi kual vel chuan an bul velah chuan mihring tam tak lung a chang tawh te chu a hmu ta a. Dawithiam pa thil tih a ni tih chu a hrethiam ta nghal mai a. Magic lung chu pakhat chauh a nei tawh a, mahse chhanchhuah ngai chu mi tam tak an ni bawk si. Chuvangin Lasi Pathiannu hming chu lamin a tanpuina a dil ta a. Tichuan aw hian, I magic lung neih chhun kha dawithiam pa crystal ball ah khan dah rawh. Mahse chumi hma chuan Lal fapa dawithiam kha hruiin phuar bet la, crystal ball awmna bula. Dragon pathumnaah khan i dah dawn nia tiin a rawn sawi a. Tichuan Lalfapa leh Lalfanute chuan chutiang chuan an ti ta a. Dinah-in magic lung nena crystal ball a khawih veleh chuan chulai tang chuan tui tam tak a rawn chhuak a. Chu tuiin mihring lunga lo changtute awmna a thlenna apiangte chu mihring pangngaiah an lo chang leh ta zel a. Mihring pangngaia an lo chan leh vek hnuah chuan dawithiam pa zawk chu chatuan atan lungah chuan a chang ve ta thung a ni. Tichuan chung an mi chhanchhuah te chuan Lalfapa leh Lalfanu chu lawmthu an hrilh mawlh mawlh a. Midangte tanpui theia an awm avang chuan Lalfanu leh Lalfapa pawh chu an lawm em em a, an zavai chuan an hlim tlang ta hle a ni. Chumi hnuah chuan Lalfapa leh Dainai chu Dainaite lal in lamah chuan an let ta a. Lalfapa chuan Lalnu leh Lal hnenah chuan an fanu chu nupui a neih a dil a. Mahse anni chuan an fanu chu Lalfapa thinlung thim tak nei tura an che dawng tawh a nih thu an lo hrilh a. Chu thu chu a hriat chuan Lalfapa chuan, Keimah hi Lalfapa thinlung thim chu ka ni e. Kan ram mipuite chuan Lalfapa ngil nei tak, mi hlimna reng reng nei tawh lote tana hlimna, beiseina leh hmangaihna thlentu-ah min ngai a. Thinlung thim leh ngui takte tan eng ka thlen thin niin an sawi a ni. Chuvang chuan Lalfapa thinlung thim tiin min koh phah ta lum tiin a sawi ta a. Dainai chuan he kulh chhungah hian hun rei tak kalh khumin ka awm a, ka thinlunga hlimna leh beiseina te a bo zo tawh a. Mahse Lasi Pathian nuin i hnenah min rawn hruai thleng a ni tiin a lo sawi ve leh a. A nu leh pa te nen chuan hlim takin an inkuh a. Chutih lai chuan Lasi Pathian nu kha a lo kal a, Lalnu chuan a thil tih vang khan ngaihdam a lo dil a. Lasi Pathian nu chuan a lo ngaidam a. Tichuan, Lal fapa thinlung thim tia an sawi leh Lal fanu Dainai te chu an innei ta a. An zavai chuan hlim takin an awm ta zel a ni.